Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tunchum video a chuan Mr. Bean channa movie mu nom le hlim om tak kumina tlangzar Man vs Baby ti hi toikim taka cleara ngai thak ho zoi na hun ilo nei liang umyang Trevor le anupui just chuan kumtin Christmas tree cheidun je in anfanu medi chuan star chu achi pa awa ve bok china hetiang hian kumtin limtlang takin Christmas hun pui chuan mang ve chin ani MAHSE hunan kaldeva dola ve wai to medi chuan chutianga ti chuningin star po chu ada pe tangai lovani relote nuwa chuan Trevor le anupui te po chu in chenin Trevor po Hertfordshire lama chuan ama achengin akhosak po anuam lem lo hle eng chit nan te chuan poi chathir ngai phot zelin chung ko a an chen haulaya an Christmas man chin dan ero a thei chin china chom nun zel ala tum sham shama tun chuma po hian anupui hlui le afanu te chuan an ron tlo dona wangin ama to ka chuan alo in wat sai ve na sa hle a MAHSE jes chuan ron bia in kabial pathar hian Barbadosa villa aneya chuta chuan medinen kankal zok mayang medi college fee te po pek sak min tia ma ti in India platform rin tla khaushini Mukherjee introduce most play chuan alom renga che epa ni tin lutla jilis pinatangin za somni pani adon zel theiba ka jili games khelin cheng sang khatlenga don theibokani poisa the UPI le bank transfer manga thonzel ni invoina most play epi download chuan cheng zani idong Facebook review kaltlangin cheng zani idon bel theibok referral bonus chengin cheng sang khazani idong theibokani comment section a link kan da adu tan lutin bulachan theirenge afanu college fee em midang tumtir chu Trevor chuan du lo hle in angai lowang tivengyal MAHSE ani ngei po hi poisa nei lo takakara banga tak ani mek sia amu chak em a chung kwa te chu amu thei mel tak si lo wangin angui hle bokani heminu hian Trevor chuan local school pakhat te Christmas lom na tur chu puizuin voin ni bak hi he muna hian na atho thei mel to lo boka namu sa ane silo wangin a ezon le zel dan tur po chu abang bo le ani chuti lai tak chuan tu emo chuan doorbell ron metin Trevor an ave en nak chuan basket chunga NAUTE ama alo muringot chu mu in angai na a shelo hle choi lutin zirtir tu nu chuan tu emo in nau sen I swalema anaute min man tir do ni kha alauti maya hewang hian Trevor po in NAUTE chu ran chopek na thlenga chuan mutirin program chu tan zui ani bokani music le sound effect lam chang Trevor chuan afanu college fee chu atau hle ani ti shezuin amang an ruk le lai chuan atho chinna house sitting company lam chuan ron call no lin na an ron offer hlau mai stage star po kanvel pa achang Trevor chuan nol uk MAHSE a hlo za tur tam tham zet a shat no chuan phude uzokin a star po kan lai te chu a thak phata vela lem chang mek nau pang ho po chu ati hlau man le ani interview nei turin dar nga a London thleng tura anti awangin program zo ani vele Trevor chuan light zong te chu ofelin chwa ve mai tum lai chuan stage changa NAUTE tap thom chu sha in a NAUTE charbok chu aloni principal office chang chuan anule pa tur omang biak pona tur chu zong ngal MAHSE tu manan chang thei silo Londona kal thuai angai awangle NAUTE chung te ni tura angai te chuan anron lako lead box silo wangin ama ngeina inavada chu atumta a MAHSE program atana an NAUTE mantur lopom reng anu chuan adam sam lo dewa karon kalpui thei talavani alauti da isi ani si chuan he NAUTE hi tu ta nge nita angle Trevor mang ang chuan principal chu kole ngal MAHSE khwa chwa san mek anila chuan nangma inti dan lo ngai to mai ro ati dai boxi police lam chu bele in anila chuan darkar thumli nu vela mi kan lo tir don ya ti chawin Trevor an Londona kal thuai angai thua shil nuai ero chuan social service lama penper le in lom om takin Trevor chuan mi pakhat chu bepop thei hlovin aron lak thei ngal mel bokani nga pa in siam tan Trevor chuan NAUTE chu en pa reng MAHSE a en lo karin alo wak son dai maya stepa alum tur chia chu awa muman lo bokani
Relote at chuan social service agent po charon thlengin NAUTE la chu alo bo le manto mang ang taka zongkwal zui chiama NAUTE I swatia ko ta driver chu agent chuan aril ru akim lo deuh emoti bokin akart nu chhia pa chuan NAUTE I mu huna min lo ko le mai donia ti pa in akal san ta dai mai achwa nu loka driver chuan mule ngal ma se agent chu alo tlan liam manto sia akol la in achang du to box silo social service office lama nu chhia mai chu tumin ain khal chhuak ve ngala MAHSE office chu anlo khar le to box si police station lambok chu bele in phone battery lo wangin anin bethui theile lo chu velte noi wanga du thlan tur dang nei talo driver chuan NAUTE chu London a chuan zinpui ta topin a thona tur building sang le ropui zet mai lam chu panin backpack lian zeta ka chuta chuan NAUTE chu a thuk ro bokani lobby ya petra chuan lo ngak reng to in a NAUTE a mu hlau driver chu a chemak zui lebok petra chuan penthouse kal theina tur cha bi te chu entirin NAUTE la chuan thom sang lo chhoin driver chuan ama atanga chhuak ang veka alantir angai boxia a cheboi rutak zetani a enkol lailok saktur penthouse su thleng zuin aro pui ngang mai NAUTE la chulo treve second driver omanuam to lo tak zet anwa phei chuan ron voin driver chuan keima ani kha ati ze langai zui petra chuan abek a chuda tura ati wangin anung tol zui shuta luka chuan ngatin petra in chung vel fan kwal puya eng emo ashil fia lai chuan NAUTE la chu lo wak chhuakin petra in chunga hian misang tuma ilen lu tir theidon lovania ati vel lai chuan anung lama NAUTE chu aron wak ta zet mai lom om takin petra eroin amuman lo chia zel thungani petra chuan in hnuai room vel chu fan kwal pui le in NAUTE nute nek bur thukru in nunglama driver po alo boy ve charchara NAUTE te chu bolhlo bo ma thukru ta topin petra la chuan aron muman lo chia zel bokani petra chuan na chu pek ani thu shilin kar le cha bi te apek nu chuan adanga om lo awangin tibau mi alawang che ati nu in akal san zuita ani driver chuan remote control mak tak chu mu in a me rual chuan pona ding statue lian tak chu aver zui moi maya changkang ati hle ani bollo boma NAUTE ada ani ti she chuak le in apom chua rual chuan a phone churon ri in NAUTE chu bollo bom lama bok chuan ada kirle a call chu achang le ri police officer lo ni in ani chuan NAUTE chu anun lak man to thoron shila MAHSE driver chuan Londona a omri to thua soi wangin ani po in London police lam chan ani to mela wangin kan lo sha tir zui to maidon ya ati ani chuta NAUTE chu la jun ram zuin diaper man mai tur la chu awan ema wangin scarf man to chi chu la in thleng silna a silfai nu chuan diaper atan a mang zui mi mai diaper chu beka khungin varanda lama ada nu chuan NAUTE nute nek bur chu a thu ruk na changa lale in a nek tir zuya MAHSE a ne zo ngal mai si hei wang hian NAUTE shwai supermarket lama chuan kal le in NAUTE nek tur bok nu te le NAUTE mamo tur sang te ale khom nu chuan NAUTE ri zong chu shiat angai bok si awangin abuk le ri chutianga buai taka a khosak lai chuan London social service athok Georgia chuan ron bia in police ten thil omzia an shil to thu soin NAUTE chu naktuk tlai lama karon la ang atita ani zanro e khamnu in NAUTE chu a e ka wangin driver chuan scarf man to bok chu diaper a man tir le mi mai mudona chuan basket chunga da in tui takin amu hil zui ve maya MAHSE zanlaya chuan ron trapta in kong shanga ti mut atum nu po a amut theilo wanga mang ang tatak z driver chuan wine bottle chin na chula in a nek tirta a lom om takin NAUTE po chu amu hil zui ve ta hlavani zingla me ero athil nek atlak rualin achaple ta chiam maya diaper la chu thak ngai le to introvert chuan online na diaper acha nu in scarf man to om chhun chu amang le mi amai
engthol taka tuk chuan atum lai chuan NAUTE chu stepa wa chho tumin chuti lai tak chuan a diaper cha chu aron thleng chia NAUTE chu da le ri in button me tur ber a hriat lo wanga a thang rei luat tuk wangin delivery boy la chu a local son mandai driver chuan zui chon chonin akal ma chia chuan awanang man shamani elevator alu ngot nu chuan chabi chu in chunga nu chha dai te chhuakin amanga nge mai NAUTE la chuan step wa chho chu lo tum le to driver chuan intify tu in chabi spare akol don ti chhuakin reception do kana tang chuan biak po theina azong zuya kol ngal chu tum ma se a phone chu apartment chunga chuan a thei ngil dai te chhuak le Zulai muna cheng ve putar Lionel chu mufu hlavin a phone chu man sak dilin intify tu nu Elsa ichu abetheita anila chuan karon bethei reng che MAHSE masa in petra ikadil photanga yang karon bele don chenya ati awangin driver po in putara tongkam tha chu umin anin lama chuan alo ngak ria a chung tenen po anin mesha thei pha ani heti mek lai hian NAUTE lamtum Georgia ipo ron kalin driver an phone a chan thei si lo wang chuan iron ko let le lo chuan police lam ka shil mai don nia alati zui Lionel le achung ten an fanu mundanga an video call laklo lai takin Elsa chuan la ron call zuin driver chuan alak sakmak Elsa chuan minute som thum nuwa karon pe angche ati lai chuan NAUTE po in step top chu alo hanwa khleng man Elsa in chabi manga elevator a chetir nu in driver chuan a diaper cha chu a theihil dai ti mu in elevator in khar tur ve nana a phei khok a man nu chuan man mo takin avala a MAHSE akam na phei khok chu a chet ve reng si awangin a le ma che in ain khar le man si NAUTE in suk na mun awa thlen le to line driver po in Elsa ibok chu zong le in cafe ya awa mu hlau heti mek lai me che pakhat chuan a ui kai chu elevator a chuan puin uite la chuan driver a phei khok chu a se chuak mak Elsa in elevator a activate sakle nuwa penthouse chung lu le theihlau driver chuan NAUTE chu muzau ta hau lovin NAUTE nui or thom a hriat na in suk na mun lam chu apanta a huna tak avaman man hlau bokani amang ang chuan Georgia ichu call zuin a chan thei silo wanga thil omzia shila voice message a nu chha nu chuan a fanu medi chuan aron behlol mai ani chuan khochia wanga flight an cancel wanga Londona an lo mek thuron shilin Barbados sakal ai chuan ibula Christmas man kachak fe zok ti aron ti vela Barbados flight chu a chwale don thuron puang le si in call chu adale mak mai bukani zana thom shia thauzui driver chuan nu patuak NAUTE pomtena chaukalama eitur an lo ru lai chu phokin anni chuan police shil lo sham turangenin basement a elevator chabi kan mu a chuta chuan arukin kan cheng ve ani kan apartment lo lai changa pe chhuwa kan ni awangin kan din mun a har sari lutuka eitur man po kan nei lovani anti awang chuan driver po in leina tin NAUTE cho turte apek bel nu chuan anni po chu an chhuak zui ve tamai ani athil muam lai chha ka tap le ta NAUTE chuan driver po chu ati har ma le hle Georgia po in ron bia in chuna aron kal tur thua shila hewang hian driver po in aron lam matal NAUTE chu len chwa pui chati in a phei khok khing bo aya sarang abun nu chuan anor chhuak ve ta a parka nu chen khat an fa te chwa pui ve thau te chuan a NAUTE chu cute lo ti hle in a mingan zota driver la chuan Christmas dona achar ani awangin I swati na chang mak mai relote a driver chuan a phei khok khing bo chu mu in abun zui mol mol lai chuan ui bok churon kal le in aron se le chat driver chuan thingtang te chu vom MAHSE relote a ron kirle zel ui chuan a phei khok clear mai chu aron bituma wangan ningin a phei khok le lam chu an vom le ngota a sha chwa meu chuan ui chu a local bo le man dai to si ani hemi nu hian a ma zan lama ron leng lut nu patuak te chuan an chunga a that em wanga lom thu soinan NAUTE lukhum tur te churon pe in hun pui chol zo ma nge ya chen na tur in po an nei thei to anin be sei thu te chu shil bokin housing department lama thil poimo vel an boy pui chung driver chuan an NAUTE chu alo om tel sak don bokani
NAUTE pani omtleya muthil tir zui driver chuan Georgia ikol adon rualin basket pakhat chu choi chhuakin a hlan ta a alandan chuan a NAUTE tak tak ani miaw lo wangin NAUTE chin po hi a sha zui theidon mia lovani Georgia yakal rualin nu patuak te po charon kir vele in driver chuan penthouse lama chuan lu puin NAUTE chu an fa reng reng alo ni ta o zong lo a zia chu driver khan an NAUTE zok chu social service agent Georgia ikuta chuan alo hlan dai ti na ani man mo takatlan chuak ngaling parking ticket chungchanga police ne na anlo in hial boy lai chu awanang fulawa NAUTE chu kara tang chuan ngoi renga pum chuakin nu pa te kota chuan awa hlan lia aman mo luat tukna lama chuan elevator kwa cha bi alati tlapal zui mase nu patuak te pek chu ane hlawa wangin a boy pha lem lo NAUTE a thlengfel nu chuan a NAUTE kol lai chu Georgia ikuta hlankele tumin man mo takin atlan chuak le ngala ani ero alo tlan chuak man to si kol chu a chan thei bok si lo wangin message a nut sia le taringot bokani chuti lai tak chuan petrai chuan ron bia in plan thak danglam ani thule penthouse nei tu te chu Christmas mang tura an ron kaldon thua shil tamaya an ompui nu pa ngai ron thlen ma chu lo omtla turin a shil bok a hun chung chu toy deuh don tama se lo ero angai reng pek ani don wangin driver po in poi atilem lovani relo te a chuan ompui nu geneti po chuan ron bia in Scotland a mek thu shilin London chu karon thleng har dowang ti in chauka credit card mang chuan lo bazar fel vek turati in leitur list aron thon boka lengai chu atam tham ema wangin driver po abor hongang mai lelama Georgia ipo in a NAUTE phor chu awm to reng reng lovani ti mu in amang ang chuan police lam a bengal a leitur ang te leizo driver chuan a thil lei tlema zong chu basement cheng nu patuak te hena chuan a NAUTE alo thlak thleng pal awanga ngai dam dil nan a zuhlan vele a ui kai tu nu po in a ui kai pakhat se hlat phei khok chu reception a da sakin basement atanga ron chho driver chuan a phei khok chu muzuin abun ngal maka elevator a chuan lai chuan chu ui a phei khok ngai na tak chuan a zui le chat mai NAUTE chabri sia driver chuan basket chula in anei tu hne na ui hlan ke le turin elevator a chuan a chuang thlale ngala mase chu nu la chu a local bole mandai to si heiwang hian adu emo dulo emo driver chuan ui chu a kolri angai ta a ui omna chin elevator a atar nu chuan penthouse lama bok chuan a chhole ta ani ui la chuan sausage lian zet chu charin a se ngal chat maya chu saktum driver chuan a key chain mang chuan thlemin uila chuan penthouse chabi omna chop chuan adol zui ta mak maya lom om takin chabi ero chu i mang chuan ala function thei hlavani chuta Janet bok chuan ron ko le in khochia wangin London chu zanlaya bak aron thlen thei arin lo thu soin in cheina vel omna te a shil nu chuan a thiam dan ang anga ama a lo chei mai turin ati a tu emo in tree po an ron da ang alati zui chuta ui nei tu nu anabel chuan ron kolin ui chhunga acha bi chu a om tlat si awanga mang ang driver chuan ina a om ri lo thu soi topin nakina kalo ko le mai don chenia ati taringot hemi nu hian driver chuan ui chu ek tir wat tumin NAUTE nen ui nen sausage tam zok leitur chuan an thok chuak le ta a an let le lama chuan a mel shiat Lionela lo in son chuak tur cha chu an tok bok tin a Christmas tree cheitur po chu alo thleng ro to ang cheivok ngai na shelo driver chuan pona statue chu la thla in adin na chuan adin tir ta a avir thewang chuan cheivel po chu a ol sampha le a moi taka a cheifel thei nu chuan ui po chu a ek ron chuak ta in pona kalpui ngal a ek chula in cha bi chu a ek chuak tel ti sha in a hlim ngei mai an let le lam chu elevator lo chuang anabelinen chuan in tok zuin uya pek nu chuan a ek phone na mangin elevator chu a control zuya om zia shelo anabeli po in makati hle ani zanlaya ron le ta reng reng lo Janet chuan atuk zinga ron ko le in Scotland chu ala chwa san thelo thule khochia wanga transportation zong ti to vek ani thu chu aron shilta ani chuan Christmas or lok zana penthouse nei tu te zanria tur po driver chuan ama a alo siam vek angai don tina ani
Janet vek chuan siam tur lis ho churon thon le vekin heiwang hian driver apu abwai zui hle NAUTE ompa chuan rong bolin chutianga dark car tamfe buai taka huna man hnu chuan penthouse nei tu te ron thlen hun chu ani to awangin NAUTE chu thukru sok sokin kongkabula chuan in ring takin alo dinga MAHSE tu ma anon kal ta reng lo Janet chu a hna a om dai to tur ani awangin alaron thlen lo thua soi chuan hna a changa ban pal ani hlawin dot soin petra I chu a kol ve zai Janet rong ka bol puya anei tu te hi anon la thleng mi alova anti chuan petra I chuan oi ka ti pal lutuk kalau shil thei ngil dai chi a in nei tu te chu anon kal le don lo New York an kal zok don alom aron ti tamai chuti lai tak chuan NAUTE chungchang ngai event police officer on kalin driver chuan NAUTE chu alo mu hala police in Georgia in NAUTE thalak min thon nen avainang silo ve ati chuan driver chuan apek swal vel chungchang chu shil nga zungzung MAHSE ringwak lo tu officer chuan Georgia I chu abezuingat Georgia iron thang chung driver chuan penthouse lama chho puin ui ek omna manga elevator a control lai mu officer po in mak atile hle ani Reilo te ya chuan NAUTE tana thil pek ron pe nu patuak te po chu ron lang vele in ei tur atam em wangin driver chuan ei ve turin alo som hala anu dewa chuan akuta apartment cha bida tura anti wangin Lionel chu aron lang vele ronga bolna sat em wangin driver chuan choya alo som vele bok aron lu rual chuan arwala ron chuang chhove ui har zetli anei tunu te chu anronin lut ve ngala anni po chu antang khang zui ve ta ani relo te nu anupui hlui chuan ron kolin Medinen London anla chwa san lo tho soin flight zong an cancel vek si a ibula Christmas kan mang mayang ati awangin anni nu fa po chu anron thleng vele NAUTE ron confirm tur Georgia ipo chu chamtlang ve in chutianga hlim taka Christmas or lok mang hawa eitur tui hnai le manto tak chang hawa noman ti tlan ham viau lai chuan doorbell aron ri thut ron kal tur om ang an om to lo wangin driver chu aphok deuh shu to chuta le Londona Christmas mantum le jok si penthouse nei tu te chu kongkabula chuan an lo in no khom ta tut mai ni chumole ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga mi lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir thin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule